Sibai ule Vawiin nun Kawng Hruaitu atan Zawhna tikle Pawimawh Zawk ti thupui kan ngai thladona he thu hi lalpa nen kan inpol na atan kan lungmang le don nia lalte pakhat na bung riat chang som urukle pakhat thu hi lo ngai thla ila chuti chuan athurot anga tur le athupek te zom turin lalpa kan pathian lama chuan in thin lungte thafam kimro se Vawiin ang hian ti in Israel pungkhom ho zong te chu mal asoma lalpa na thu mal som ro se amen mani deuh khan American billionaire pakhat an kom na kamufua papakhat khan asum don na a hlep a hlok na lam ngot mai kha azota mi pakhat ve thung chuan billionaire ni tura abul dan akal kong zo le challenge rang ama chonte a hlo cham ve to le a hlo cham ve lo te po azota azot tu te pania khan Zawhna dikle Pawimawh Zawk zot chu an omin ka hria mi zo te hi kum zat te hlo zat te hi in zo kan chinga he i malak na hian eng angana sai nge chanilak eng tikatang nge bulletin ti ai ma hian eng zat nge ihlep eng zat nge tho chu ti hi hriat kan du fo thi na mi na an tho rim na ara chuak hriat ai chuan chumi an tho chu na Kawng zo ka chu eng tin nge bulletin eng tin nge ma in lak ti zo ka hi zo om tak ani thina ni tiru mi zo te hi engamo thil hleka a thalamemo a chelamemo hriat chak hian kan beng azafawa enge anti sota sot enge anti so enge dia enga tinge a ti hianin Zawhna hi kanin zot du khop maya kan beng hi azathina kan nupui pasal meeting thurel lo hong te hi enge in rel enge in soi ti te hi lo zo a hriat ve phet te hi kan tum fo thina ni pathian thu kan chira khan lalpan achi lokal tlangin lalpa thurot anga tur le athupek te zom turin lalpa lama an thin lungte hlan sela an thafam kim theyang ti in asoya chumai ba ka an mel ma te laka ne tu ni turin an lama lalpa alatangem an ne na lalpa chu ala zelem tia zo ain lalpa lama an latangem adu zongin an la omem ti kha in zot turin adu ani Scottish historian le eziak mi Thomas Carlyle lakhanin khoi hmuna po Zawhna Pawimawh ber chu eng hlok na nge kan hmu ti ain enge kan ti hi ani Zawk alo ti a kan ram Hruaitu te politician te contractor te zule rui lo zuar tu te kan kepen mek na kong hi sumdong rilru atangin ahlo kani mai the ma se enge kan ti tak hi ti hi kanin zo let fo Pawimawh mani tra la bung thum chang somli pakhat kan en chuan kan thin lung chu kan kuttenen vanalal palama chuan i choi ka ngang ti kan mu a lalpa fakin kan lam thin kan kutte po chunglam hoin kan phar thin amoi lutuk aro puyani ma se lalpa faktu le choi moi tu kut hian biakin pon lama enge ati ti hi Zawhna Pawimawh ani tukina hian lalpa ma a ku nila tunge kani enge kanti tunge kanni enge kanti ma ni in fia ila lalpa ma a kanin thiam ngai lo na tur min buka kan buk ti jang thei thil te simila kal sanin lalpa awangin kan thil ti thin te thak dang lam ngai te i thak dang lam ngamang achan chu kan thil ti ang zelin romin rel sak dona chu hun chu i ma a kan ma a theu a omani Zawhna dikle Pawimawh hi in zot fawang enge idin hmun in chungkwa in khosakanuamem in in atuyem idu zonga piang ilei theyem ti lam ai chuan enge iti ti hi Zawhna Pawimawh ber ani man chu man ani a tuna enge iti ti hi
ma ni theu in zot thar le ila kan thil ti azir zelin pathian lama hoi kir le ngai te hoi kirin lalpa nung hi anyak izui zel te ang u lalpa na thu kan zatan malsom ro se amen itong tayang u lalpa kan pathian chung nung bermin mangai tu Vawiin i khongai nan di thar min an mu tir le hi kan valom em lom thu kan ron suye lalpa tukina hian Zawhna dikle Pawimawh Zawk ti in devotion toy te kan han mang ho le ta a kan thuzir le ngai khak mang hian kan hena thu sein imi te min pol zila ma ni ke pen theu in en dik chunga in siam that ngai te in siam tha a ilam kan lo hoi thar zel the na turin minute tin second tin darkar tinin nangin ilama min hipin lalpa kan lam lo hoi zelang che min sadam tu kan lalpa isu mingin kan dile amen lalpan malsom theu cheu ro se ni len duam le vek ule